min ngai thatu te chibai vek ule ka channel min lo ngai thlak sak zel tur le min lo subscribe sak turin kan ngen ma sa cheu ni tun chuma chuan mi zo na thlak thon thu arel than moya zia kan ngai thlale anga ngai te yi chanchin le remain hoi chanchin te kan ngai thladon ani ngai te man lai hian kho pakhata hian me chetlei rol pakhat hi a oma a ming chu ngai te ania alanau pandeu lain wandwai thak takin apa chu tuya atla hlum hlau maya api hovin an khosa a an mani to ka chuan an hlim ve ema tu khat chu ngai te le api chu an lo lama bal chau turin an fe a an lo mong nai te a chuan lithuk deuh mai hi a oma chuli chu ngai te pa tlak hlumna ania chu wangin chuli chu ngai te pa li an te mai thina api ne na an fe ni chuan khwa a tha hle maya ni a sabuka reilo te dana ngai te chu atuya hala hal tamaya an tui thol an inzo chuan api chuan ngai te nangi tha a tha zoka bal lo chola ke man tui chu ka zu choyange atia an wawali chu mana ngai te pa tlak nali ania chuli zau takle thuk taka chuan ngai te pa tharau ominan ring tlata chu wangin ngai te akal chuan apa tharawin alo lak mai a hlawani ti chuan an wawa tui chu api chuan azuk choi sakta a voi engemaw zat lai tuya choi hnu chuan api chu a ha to hle maya nakin dewa chuan ngai te chu atuya hal le ta a api chuan wawa tui zo choi fo chu aning ta dewa ngai te ka ha to mai nangman tui chu zuk choi mai ta che amai ro chu li izuk mu huna khai zoti hau su ang che ngoi rengin tui chu thal mol la ilo chole ngal don nia atia ngai te po chuan ni ka pi I ha to si a ke man tui chu ka zu choi to mayang atia tui choi tur chuan akal thata a ngai te chuan lo monga li chu tun ma in ala mungai reng lova lilian pui dumkuk maya han mu chuan arin ai deina lo liana api thu cha kha a theingil mana khai a han ti ta hlau maya chu vele tuya chuan a in rin ma in atlata ngala ngai te tui choi chu are tawang maya a thang rei tak ema wang chuan api chuan ngai te chu a hlau thon ange yin tuya azuk tlata ni in aringa angai thalo chu ngai te zong turin waw tui omna lama chuan a chuk thlata thuaya nakina chuan sakhinu pa hi a mu a ngai te pi chuan khi ite u ngai te lo mu cheu mo ti in han awa sakhinu pa chuan a mu chu kan hmuna a tuipui rala chiao rala ngai te pan wala ke an lo ti a ngai te pi chu angaya thalo le zwal hle maya chutia ril ruchi ai taka omlai chuan warung nu pa hi a mule a sakhinu pa azo angbok chuan rungate u ngai te lo mu cheu mo ti in han awle a warung nu pa chuan ahma asakhinu pa in an chan angbok chuan ahmu chukan hmuna a tuipui rala chiao rala ngai te pan wala ke anlo tivele a an chan na atang chuan api chuan ngai te chu apa tharawin alata aninge inaring ngetta a ti chuan ngai te pi chuan tui chung lam chu a han bi ngun dewa atunu ngai em ngai te chu azu muta hlau maya api chuan a han awa ngai te kalo zuang thlave do ne o ti le zon thlak rwal tamaya ngai te chuan api angai em mai chu amule to ngai don lo emo alo ti man to a chutia an han in mule chu an lom dun em maya api chuan ngai te ka thu cha che kha I theingil manani mo atia ngai te chuan o lilian pui dum kuk mai ka han mu khan makkatia I hlau angein ka au chuak ta phut to lom mole chu vele ka pa tharawin min lata ani ti in api chu ashila api chuan ani le tuna hian ipa tharau chu khoyangia omle atia
ngai te chuan ni chin deuh khan rula achanga lo lama a fe chuak ta ani kha nakin dewa tuya hian a lo kir le ang ati a ngai te pi chuan chuti chu ipa lo hole hun chu nga kila ipa hne na chuan shruai ho che kalo dil don nia ati a nakina chuan ngai te pa tharau chu rul angin tuya chuan a ron tleng lu ta tui chunga chuan mishinga a ron chang le ta a api chuan apa hne na chuan ngai te hi shingkholama ka ho puile done o ti ina dila ngai te pa po chuan api ruala a hole chu arem ti a ole in pi tu in hole donia amai ro chu chamrei lo se lo hole thuai ro se ati a ti chuan ngai te le api chu kholam pan chuan hlim takin an ho dun ta a shing khwa chu nuam ati zok ba ka api nen chuan an hlim dunin an in thlahil em maya chu wangin apa omna lama kir le chu a hria api hne na chuan a tareng maya apa chuan ngai te chu ho har ati em maya nakina chuan apa tharau chuan a omna tui chu len salovin aron tilian tabut but maya tuilian chuan achim sang tuala akwang aluang liama ruam zong chu adil champo maya chu mai chola du tok lovin tlang te chu chim pil tum ang mai na chim sang zela chu tuilian luang ri chuan mak tak mai hian ngai ati hian an sia a ngai te khwa chu aron chim thleng don tamaya khomi pui te chu an mang ang hle maya tuilian sang chuan ngai ati wang chuan tuilian chuan ngai te ange na ni an ring ta a khwa aron chim thleng tak ngial dona ngai te wangin kan khwa tuina chim don antia an manga ang hle maya mi chen khat chuan ngai te samkhui kha tuya han thlak chin te u antia ngai te samkhui chu tuya chuan an han thlaka reilo deuh chu a han kam deuh duak maya ma se tuibur muam da chung lek akama reilo te a chuan angai te bokin ron sole buta ngai aron tile tamaya chen khat chuan ngai te puan kha han thlak te u antia ngai te puan chu an han thlaka ama ang bok chuan a han kam le duaka ma se aron lian le thuaya khwa chu achim le don tamaya ngai te ban bun te achi te le athil nei dang zong te an thlak zela tuilian chu akiam duak thina ma se akam hlen thei tlat lo maya khomi pui te chu an mang ang tak to a ngai te chu a fel em awangin mi zong in an ngai na em a tuya thlak mai chu tu ma in an phal lova ma se ti ngai na dang an she to silova mi zong kan thi vek ai chuan ngai te hi i thlak mayang u anti a she tak chungin ngai te chu tuilian so bula chuan an thlak ta a ngai te an han thlak ta ka chuan tuilian champo mai chu zoi na kama atopa chuan a ompa ngai ang khan a omle ta ani khwa ami te chuan ngai te chu an ui em a an trap hloma an tra hla chu ngai te hi chim thlipui mo ituara khwang ro sur mo ituara ngai te hi anti a he hla hi tun thlengin no pang ho pon to hla a an mangta ani rimen hoyi man lai hian nula mel thadeu mai rimen hoyi a uma pasal hausa em mai zol thlia aneya annu pa chuan anin ngaina dun hle thina rimen hoyi mel that zia chu athangna sa em a ming than chan ber chu a mel that ba ka asam seimol mai chu ani a ama ngei po in asam chu mo yati in achuang em thina an in kianga chuan luia oma chuta chuan in bualin akal fo thina tuya athla chu en kham thei ngai lawani ni khat chu a in bual lain asam zai khat hi atitla pala chu luimong lama tuin alen thazela sangalian tak pakhat hian alo dola rimen hoi samzai chu asei awangin adol tu sanga po chu apuar ta hle maya chumi luimong lam hlataka chuan lal pakhat hi a oma
chulal chuan a chia hlo te chu sanga aman tira anni ho chuan rimen hoi samzai lem tu sanga kher kha an lo man fu hlau maya alianin apuarna samai boxia an phur hle maya engti zia nge ni ti in apum chu an han kheya samzai hlir mai hi alo oma an han pot chuaka pakhat chau alo ni le ngal si chu mak anti em maya samzai pakhat lik chuan pate akhat zo hialani chu sam chu an lalpa entir ve an du a an phur hota a lalpan alo mu chuan mak ative em maya asam putu chu zong chuak turin a chia hlo te chu luinar lama atir tangala luidung chu an zo chhota a luidung tluan chuan an dap chowa a topa chuan rimen hoite in chu an han thleng ta hlol maya rimen hoite in chu thir in hi alo nia lu an han dila ma se rimen hoi chu apasal zol thlia zinbo lai ani awangin alo in kal khung tlata lu aphal lova chia hlo te chuan hla mangin an han awa in thirami tu mo I ming min shil ro an han ti a rimen hoi chuan hla vekin minglem ka nei lo tui sikringi kania an tlak ringi kania ti in alo changa hla manga a chan dan chu lal chia hlo te chuan an chin chia an hong le tawang wanga an lalpa hnen an thlen chuan samputu an chui dan le aputu ninge ya an rin me che pakhatin hla manga a chan dan chu an shilta a an lalpa chuan chu tiang mingwa om thei ngai su a ming tak han zo chuak nge ro ti ina chia hlo te chu kal le turin atira an kal le ta a rimen hoite in an han thlen le chuan a ma a an zo ang bok chuan in thirami indarami tu mo I ming min shil ro an han ti le a rimen hoi pu in a chan dan ngai te bokin a chang le a chia hlo te chu an honga an pu hne na chuan a chan dan chu an shil le a ma se lal chu alung oi theilova voi thum lai atir nuna a topa chuan a ming dik tak alo shil ta a rimen hoi ka ni e men chang hoi ka ni e alo ti ta a chuta zet chuan a ming taka shila wangin chia hlo te chu an lom hle maya thengil le an hlawa wangin men an timol mula an chin chia tlata an han petek pal hlek po in men an ti zela ma selal hnen chu an han thlenga a hminga lo zo chuan pakhat ma chuan a hming pum chu an soi thei talova men ka ni ati an ti tatluar maya lal chu alung oi thei chuang lova chu tiang ngot hming khoilama wa om ngai su rang takin tlan le ro u a hming pumin ron shiat lo chuan in re thei na sangotang alo tia a chia hlo te jum pan mo takin an tlan liam le ta a rimen hoite in an han thlen chuan a hmalama an zo dan bok khan hla in an han zot le a ani po in a chan dan ngai bokin rimen hoi kani e men chang hoi kani e alo tile a tun tuma chuan a hming chu an chin chia theita a an lalpa hne na a hming chu an han shila ani chuan chu zet chu hming om ze nei ani ta amai ro chu han kal le ta ula pasala nei mo nei lawe mo han shwai shim ro ati ta maya lal thopek ani miau si a rimen hoi shwai tur chuan an kal le ta thama an han thlen chuan a pasal zol thlia chu zanriakin alo thangbo hlau maya ma se akal donin anupui chu mi in an ruk a hlawa wangin kong a in kal khung tir thlata in chung lama tang lo chuan hon thei rual anilowa lal chia hlo te chuan lu thei dan an ngai to a in chu an han kal hual thina lu thei dan an shiat ngang lawa wangin in chunga an lon ta a lalin theira tui tak aken tir te chu in chunga an thlaka ma se rimen hoi chuan alo ngai sak du lok lova atopa chuan an thei nei tui ber ser thlum an thlak ta a rimen hoi chuan a e chak ta ema anep zo ta lova lak tuma a han ban dau lai chuan chia hlo pakhatin a samjai pakhata azuk mana a samjai khat ti tlak po a uya wangin rimen hoi chuan a in man tir ta a chutia chia hlo hovin an shwai don chuan fin rola chua a uile ar ho hne na chuan mi in an man thu le
an kal bo pui do na wangin an kal konga lazai azam zel tur thu te apasal lo hon vele lo shil turin acha rudiama ti chuan an kal ta a an liam hnu fe a chuan apasal ram kal chu alo honga a ui ar ho te chu an pi in acha ang khan an local khom veka thil omdan zong zong chu an pu chu an shil cleara a masaberin ui azota uya khonge ipi a hanti a ui chuan bau thangtiang len kol khum zota lazai zuiro ati a ara hanzot le a ani po chuan ti ik thangtiang len kol khum zota lazai zuiro ati vele a chu vele an pu chu chopo e khomwang man lovin a insiam soka anupui nu chui tur chuan atlan chuak ta a lazai inzam chu a chui zela thui fe a chui nu chuan khwa athim ta a ma se kholo thim chu atan chuan arem chang zok tama a phadon tep to hi alo ni a zan thima chuan awanang chinga rimen hoi man tu te chu athat veka an nu pa chuan hlim takin an hong dun le ta a an dam chungin tibuai tu om lovin hlim takin an om dun ta ani rimen hoi darlong nam soidan ziak tu arel than moya man lai hian luimong lam ram hlataka hian lal pakhat hi a oma nikhat chu achia hlo te chu sanga man turin atira achia hlo te chuan sanga puar deuh mai hi an mana ako chunga chuan samsei tak hi alo dol alo ni a thlenga an handa chuan la hlum lian tak tia lai hi ania lalpa chuan makati hle maya achia hlo te chu samnei tu chu zong chuaka anupuya ta na hruai turin thu ape a chia hlo te chuan luinar lama a oman ringa an zong chhota a atopa chuan thinglian pui lera hian meiche pakhat samsei tak hian la alo kai dala chu meichia chu ni nge yin an ringa an lalpa hna chuan meichia an hmu dan chu an thlen ta a lalpa chuan a chia hlo te chu han kal le ta ula a hming han zot ro u alo tia chia hlo te chu an kir le ta a hming chu an han zota ani chuan minglem ka nei lo na a chu e thin ka ni e alo ti a chia hlo te chu an kir le ta a lalpa hnen an thlen chuan alo chan dan chu an han shila lal chuan mi zong hi na a chu e thin kan ni fikalom han kal le ula han zot thale ro u alo tia lal thu ang chuan an kir le ta a an zo ngai bukin an han zot le a remen hoi chuan minglem ka nei lo thing thlenga cho e thini ka ni e alo ti a chia hlo te chu an lal hne na chuan an kir le ta a remen hoi chan dan chu an shila lal chu alalung oi chuang lova a hming dik tak she turin a tir le ta a chia hlo te chu remen hoi hnen an thlen chuan an zo na ngai bok an han zot nun le a remen hoi chuan ka hming tak chu remen hoi men chang hoi ka ni e alo ti ta a chia hlo te chu hlim takin an pu hne na chuan an kir le ta a me che hming chu remen hoi ani e an ti a lalpa chuan chu hming chu moya ti hle maya a chia hlo te hne na chuan ka hne na han hruai ro u nupuya ka lo ne yange atia chia hlo te chu remen hoi hne na chuan an han kal le a hne na chuan kan lalpa in nupuya an nei du che a hruai tur che in kan lo kalani an ti a remen hoi chuan thil nung tin reng tua khat theu sai sakorle mishing nu pa tel vekin tua khat theu ka minga in tal thei chawin kalo chukin in lalpa chu ka neyang alo ti a lalpa chu remen hoi thu thlun chu an han shila chu tianga ti tur chuan lal chuan a chia hlo te chu atia remen hoi minga chung zong chu an tal nu chuan chuk turin an ti a ma se remen hoi chu alo chuk du chuang lova ka omna atanga lal in thlenga puanin pha chawin kalo chukang atile ta a remen hoi omna atanga lal in thleng chuan puanan pha le ta a ma se remen hoi chu ala chuk du ta chuang lova
chia hlo te chuan lal hne na rimen hoi chu ala chuk du chuang lo ti an han shil chuan lal chu a thin rim ta a chia hlo te chu rimen hoi omna thing chu kit turin thu a peta a chia hlo te chu rimen hoi omna a chuan thing ki na man ruwa te nen an vakal le ta a thing chu an han che ka atluk do na piangin rimen hoi chuan inzom ro satarai thing inzom ro alo ti thina thing chu a inzom phuile muk thina chia hlo te chu beidongin an kir le ta a thil om zia lal an han shil chuan lal chu a thin rima a engel hle maya a chia hlo te chu kap thamai turin ati taringot maya chia hlo te chuan rimen hoi hnen an han thlen chuan in hun tam tak in khoral to awangin in thin rim to hle ti ka sia tuna chuan kalo chukang atia thing hne na chuan ri hniam ro satarai thing ri hniam ro a han ti a thinglian sang pui mai chu a hniam tula olsam taka layera phak thlengin a in ti hniam ta a ti chuan lal hne na an hruaya lal chuan nupuya anei ta a nakina chuan rimen hoi chu alo rai ta a pasal hne na chuan mipa hlir fa pasari apai thule antan ngun nam pasari siam turin ashila lalpa zin bo hlan chuan naw shin alo hun ta a lalpa nupui masa ho chuan lalpa ina duat bi ka wangin rimen hoi chu an thik ema naw veina tuara a omlai chuan mun shana an suan lora chu an namti dana ni an titlata in chhunga tang chuan luikam thlengin an suana anaw shina piang chu lal nupui dang te chuan an chara lunga an tau hluma an thi chu lunga an ta luya an pai zela ma se tuipui pathian chuan a khongaya alo tinung zela lalpa chu ina alo hon le chuan anupui masa te ho chuan rimen hoin lung pasari ashinga hengte hi ashin te chu an ni hi ti in thisena lungan bual chu an lo mu a lalpa chu a thin rim em maya ti chuan chemte hriam tak maya la a rimen hoi hnute le abeng te chu a hlep hloka luya chona pai ta dai maya rimen hoi fa te chuan an nu hnute mor le abeng mor te chu an lo charwata nikhat chu lalpa chhia hlo te chu tuichoi turin luya chuan an kala luipuya chuan mi panau pang pasari in rual khatlang tak hi hlim taka an lo in fiam lai an mu a mak an ti hle maya lalpa an han shil chuan lal dang zong te chu luya a chhia hlo te thil mu en turin asom khoma nima sela luya nau pang te chuan lal chu an lo mudu lova lalpa chuan naw apai tira rimen hoi thil soi kha a hre chuaka ti chuan luya nau pang pasari te chu rimen hoi fa tinge an ni aring ta a rimen hoi chu luya chuan nau pang te zumutur chuan akal tir ta a rimen hoi chuan kalarim ti a ti chuan harsati tak chungin luikam chu azukal thleng ta shama annu an mu chuan nau pang te chu annu lom tur chuan hlim takin an ron in lara annu hnute le beng them te chu an ron kenga ti chuan tui pathian chuan rimen hoi hnute le beng te chu ati dam sakle tawara lalpa chuan anupui masa ten rimen hoi an it si ka wanga thilan ti dan zong te a han hriat nu chuan a thinarim em maya a that ta veka ti chuan hlim takin rimen hoi nen chuan an omdon ta ani